Marsia fa ne na dam doi an le ho chu an gate bula chuan dingin in chunga tang chuan anu chuan a thuam hno chu tual chara chuan aron the chuk ngal lopa anu ming hi Monica ni Monica chuanin kanom pui pe to lo che chuak nga ro khai thuam hno ti in ada chu thil lan ria chu Marsi chuanin angai na hre lo hle mai kanu enge omziania khoya ma ka kal hle nem kanau te hi adam lawa akhua si ka wangin dam doi len ka chuak mai lom khoya ma kanu ka leng lo nia kalna tu dang ka hrelo ni kanu heti hian min tilul su ti in anu hne na chuanin khongai na chu an nge na Monica chuanin ti khan chuan lam siam tum lo la ni mai ifa dam lo thu chu ke hian ka van hrelo ve Nelson puna fanu dam lo chungchang eng ma min hrilo ka ti khan dot soi reng suang che chuan lam siam thiam lo lu tuk mai ti in avin le ta zeka Marsi chuanin kanu eng ma chuan lam ka siam lo hrim dot ka soi lo ni zinga tang khanin ka fanu hi khuwa sika nang hi ka hril hre che a ti boi che ka hre wangin arukin i hriat lewin dam doi lein ka chuak mai ani ka pasal Nelson hne na po adam lo chungchang hi eng ma ka hril lo ani achan chu ni chu na thok na zong ina boi si ka hril ngam lo ani an ti a Monica chuan chung soi kual du ngai lo rel ru ka siam fel vek to ka fa panen po rel ru kan siam fel to heta tang hian chuak la ni mai min chu san la kan du ni chu nang mi ra thei kholaya wak ro lai mai hi ke ni hen kan chom pe to teu lo che min kal san vat la ni mai an ti le a Marsi chon tap chung buk chuanin kanu he thil hi Nelson chuan a hravek mo in ruah man na mo ti in anu chu an zota Monica chuan enge ka soi chi oi lo le ka fa pa nen hian ruah man na kan siam vek to ka ti chu enge oi lo chewa i thuam hno po lo siam turin ama chuan min ti vek ani nang ai tha mo hi kan nei don ti hreng che tuna tang chuanin in nu fa le ke ka fa pa hi mi hrang hlak kan ni to chu kalro ti in kal tu chuan an ti a chu mi nu chuan get chu a khan nan tawaka Marsi chuan anu chu khongai turin angen lom loma Mahse anu chuanin in chunga chuan alu san ta deya Marsi chuan angai na hrelo hle mai a ma in chu tiang anga in hawan nei ngai bok si lawa chu ti te thuta in chunga tang an hnawtchhuak chu makpo ati hle zoka rel run na takin chulai an get bula chuan atrap tlok an ina tang chuanin han chuak ma sela chung khat leina han pan mai tur hre bok si lo an in get lam chu an en le thina Mahse anu chu da po ron dak chuak to lo kalna tur dang hre bok si lo chu a rel ru chu boi hle a chulai om tlok po chu ni thei ber chuan a si lawa beidong takin chulai mun chu a chua san ta a anin pia deuh pak mun pakata hianin a thu tarana chuti lai chuanin a pasal Nelson le a bial nu chu in kai rial hian anon kalduna an ti tuilu tuka wang chuanin Marsi tenu fa chu an mu hau lo le nga Marsi po chuan an ni chu alo mulok lowa Mahseng kalpel nu chuan a pasal Nelson nge yani ti chu hria im a thut na tang chuan han thoin Nelson chu an ko waka an lampan chuan tlan vatin Nelson khoi kaldona kha khain thopui nu mi ti in Nelson te chu an kowa Nelson le chu nu po chu loading ngal thotin anon le hoya Nelson chu an hoi zaka chu ti la chuan Marsi chu latong chun som zelin in thopui nu chu awan fel mel ve kha ala no pan mel phian le ngal ti in an be chun zoma Nelson chuan kan thopui nu a hei hi kabial nu kanu pui turani hi amin chu Linda ni e ti in akal pui nu abial nu chu an in mer hriat tira chu thu Marsi na hrele lek pe chu makati hle mai engtin na Linda chu ibial nu mo in pui kan nilom ni enge omzia ti in hril hai tak chuan an zota Nelson chuan kanu in engkema hril vek lo chem ni kanu nen ruah mana kan siam vek to kanu pan miron phone vek to sin enge chu tia miron ti boi le chi tum ni nang he enga tar ma kan ti to lo che an ti a Linda po chu ron tong chuakim tu na chuan i pasal hi ka lo duat chok ve don che ni chu ti chuan mo ka soi omzia chu hrem i pasal chuan a du to lo chia ke min du zoka tin i pasal hi ka manga yani miron ti boi chun som reng suang che nang chu a then to chia kan pani hian kan in nei don ani an ti a Nelson po chuan a soi khai hriamo kha khat thu dik takani kan pani hian kan in nei don nang chu ka then to che heta tang hian kalbo wang che ti in an kal ta nga la hril hai takin Marsi chuanin an pahnia kal liam chu a thlir zui rengota
anu tu soika tak tak ani chu aring hau lowa mase chu tianga taka an thon ta ka chuanin a hril hai chu a zual hle a thina rim bok nen nu faten om lutuk mai heti hian fasen min chu ti ran tumania eng tin nge ka fa hi om zel don po eng man ngai to lowania fa kan nei te te a min then le chunia nu fadun rong takan ni kha ke hi eng tin nge ko om zel ta kang kal ngai na ka van hrelo tak em ti in alungai ta hle a lungai takin kalna tur hrelo chuanin chulai vela chuan ate a naki na chuanin Nelson chu alampan chuan aron kal le ta Nelson chuan a muang ti hlau takin let le mai chu an tuma Mahse chu ti lai tak chu Marsi chu ron hoile tim Nelson chu awa muta chi amai Nelson in thiam lo po adin na ngai renga chuan dingin a hnu dewa chuan Marsi chu aron pan ta chhat chata Marsi chuan ngoi reng hian Nelson chu alo en renga Nelson chuan helai hian ila om renga ni mo kan hne na tang hianin be sei tur dang ila nei chewem ni enge om zia kalbo turing kan ti che ni lom ni ka mu tura ron lan to su ti in mai chana chuan an hril le a Marsi chuanin i zak lo hi ka va han ti tak ente riem fa kan nei te tikhanin nang chuan ngai zong i lo nei renga mo enge khanu kha itana poimo viam na chan le i riem in tan na sa takin ke po na ka thok thina ni lom ni tu na naw ka nei wangin na ka thok the lewa nang ni hian min musil le nga lamo a je ka thiam lo ani an ti a Nelson chuan a bulvela min om lo chu an en le thuak thina midang chuan an ron muang ti chu a hlau thong ti hriat hle mai Marsi chu ala tung chun zom zela ente Nelson ti hian min chuatira ifanu hi ngai to ve lom ni ke tu ma pan tur nei lo kan ni to a ifanu po hi farai siam le to na nia chung thil te chu i ngai to thleng lo vem ni engei rel ro hian om ni ka thiam lo ani an ti a Nelson chuanin iwa han nin om mai tak chu tiang thleng ke hian ka ngai to pe lo achan chumo nangle ke kan in then to chuanin nangle ke chu mi hrang kan ni to a kha po kha tu nei pom lai po kha ka fa ka ngai to lo ni tin mo fa ka du le ni chuan linda nen khan fa kan nei le nga ni mai lom ani kha kan pui tur ani ti ka hril to che kha nang chu katan eng ma in to lo e du nei kal theye e free ni chu an ti khoma Marsi ngai dan chu ani lo ve kheramai in nu fa hi nu faten om takin ni Israel in tuang ngai lawang ti hian ka fa hi lo se li nga nang hian in biron chu pui reng suang che idu to kin linda nen chuan in nei donia ka fa hi keipon ka chom ve thei emang idu ang ngei chuanin alo pui tin huna po ka pa ati hau lawang che chu tiang tu chuanin ka fanu hi ka hril don ani chuan mo Nelson lo ngai thate engtika ma chuanin in chhir hun poile nei mai thei ani chu thleng lawang ti ka soi theilo chim huna chuanin ka hne na hian ron le to reng sung che tu na min chuat tir dan thi in rem cheng khat ma po ke le ka fa tan hian in da lawa min chuat tir to pania in zak chai lom ni an tia Nelson chuan anin om zo zai mai puisa kan nei lo zia po nang hian i hreve kan ni lom ni ente mo ka then che hi ka in chhir ngai lawang ka lo le ngai lawang ti ka hril non le che chu hlau thong reng suang che ti in mai chana chuan an hril le a chumi hnu chuan an in kal san ta a chumi zan chu Marsi chu mun rem chang lai a chuan a fa nen chuan an rek mai a na tholo chuan a fa nen chuan ei turan nei don bok si lo chumi ni wang chuan in a poisa nei chun chuan chu me te chu a khar chunga chu me khar chon chu bazar vel mun rem chang lai a chuan a zuar lopa kongvel kalte chu leisak tur chuan ange na Mahse tu ma reng chuan anon ngai sak te lua lawa tlem chu ain thal ve zewani anhuwa chuanin chulai khulai chuan handingin a poisa ain thalna chu an ena a be tham chu ti hle mai Mahse Marsi chu be dong du hau lawa boite heti zong hituna poisa nei mai la nang nen hi chuan kan ngei bi khau lawang pathian kan lama tanga pathian chuan min tran pui emang boite idam kho chua theinan hianin ka thei top ka chua don lom an tia chutia ti hnu chuanin malam pan chuan kal le in a chome zuar chuan a au kual le lo lawa ni se bok si nen a fa oi ngai bok le a chome khai bok nen chuan a bor vel hle mai khulai zor ngot chu tha hrilwin ina te po chuan lu pui chu an tuma in pakhata lu dona chuanin gate bula chuanin thil in tara mufu ta tat mai chu ina chuanin ina thok tur an momo chu alo ni a Marsi chuan dil ngei chu an tuma
มาเซเรลัวจวนทิลดังอโลเลยนาวนี่บกเนนนาวเซนปุ่มจุงจวนอันนี้จวนอันชอดูระวังตีจูลาวเลยเกตปอจูกิกงำโลจวนอินจุไลมุนาจวนดิ้งเละเรนโรนะอันหัวจวนอินดิ้งเร่งจุงจวนตรงใจตาลัลปะก็ฟ้าเล็กกันนุนเทนันนากันทองไอซีเฮติริงดจวนกันดำจะลงตีกันลาวนี่คงไอตะกินมินปุยโรอันตีจูมินูจวนเกตจูอันกิกดัดจูติไลจวนนาวเตจูอาเลวจับเงกเลยงาละอันโอยเลทูอันหูเรวักลวจวนอินชงจังจวนไม่จะประคัดเทียนเกตจูอารอนห้องตะจานจานะจูไม่เชื่อจวนเองไงดูตีอินอดูจูอันโจตามาร์ซีจวนกับพี่กับมิงจูมาร์ซีนี่เฮ้เกตบุละเลขาอินตาฮีการอนหัวเวลายอินนันหัดหกตูรินดูนินกระเสียจูมิจูทัวการอนเดียลดอนเจ้านี่มินหวงเฮียนให้ฟาเซียนปลายกันนี่นาวเซียนปมลายกันนี่นาก็ทัวนุเตตุยกันนี่เหลวจวนก็ฟ้าเฮียดำโจระวังตีกันลาวะจูวางจวนอีกคงไอ้นักการอนเงินแต่ตัวปนี่คงไอ้ตะกินนาฮิมินทอตีโรกันเอาเตะก็ฟ้าเฮียนมินติบวยเฮาระวังตีกันตีมาเจอันตีจุติลายจวนอินจูนุลาจวนอินอันเอาพวกจูอันเทกดักมาร์ซีบกจวนกับพี่โดดก็สวยมีเลวทะลีโจวลันินางินกันเอาเตะเฮียเฟลเนียนายทกตูระมินตีอังจูกัดโหเทงไงกับเบเซนี่อินช่วงเสกเด็กคอยนี่เพจวนอินจุงจูกตีทันนี่ตินโมกับพี่ทิลรูลดังเอามันอีปนเกฮียนกติเทงไงยังจูกตีมาเจคงไอตะกินนาจูมินทอตีรามโรตีอินคงไอนาจูอันเงนะจูนุปอจวนอินนี่ข้าหัวเงินคล้ายคันทกตูตูก็ดูทูก็ตาลังเกมาจวนก็ออกมาเกมาจวนอินฮีก็บวยปุยเทบกซีเรานาก็ทองไงบกซีติจวนอินกันอินันหัดทกตูมินปุยตูก็ดูนี่อีตรงก็มาจวนอินไงลมตีเสียดเล่ไหมนี่นาวเซียนจุยปงเงียมาเสกใครนาวเซียนขันินอติบวยจะจุกเริงแล้วนี่อันตีมาสิจวนอินกับพี่อีวันเฟลตักจูมินชดที่โดนเอ็มนี่ตีอินอันจอดเลยลินดาปอจูอันนุยฟาร์นี่มินเดียลงอร์บกกัดชอร์ไม่โดนเจมนี่ตีอินการิลูกเราเสียมเฟลนี่จูมาเสโมเอ็นเตอีเหล่าทนังเอ็มพัจูนัดโทตูรอมเลวันนี้อันตีมาสิปอจูลิมสอดเวเล่ไหมมาจูตรงจุนซอมเจลินเอ็งปอนิเซลาเฮลายนารอนดีนมาสเบรินียจูวังจวนโมอีดีลนัจูกปเมเฮลายมุนาจวนิรอนทกโดนียอันตีมาสิลมนุตุกจวนินมาจูอาวกัวทบะมาปอจวนนิมตะกาเลวกัวเลดเวอินอันนี้กัวจวนหัวจวนมาสิจวนกับพี่อีจุงอาเฮียนกลมเล่ไหมมาเสถิลสิลดูจะประคัดกันละนี่เกียนชุ่มขัดกันในตัวละวะปัสสลกันเนี่ยก็ปัสสลนูจวนนี่มินหดชูก็ปัสสลปอจวนมินดูตัวละวะนี่ก็ปัสสลจวนไงจงดังมินในชนะจูนุปุยะเนี่ยตุ้มเงี้ยนี่จูนี่มินะมินสิลเวกะเรลรุนนัตตะกินอินาจังจวนมินหดชูกตานี่อันตีจูทูมานังเสียจูคงไงจวลเล่มายมาร์ซีจูตรงชุนซอมเจลินกับพี่จูทิลก็สวยนัชันจูโมอินาเฮียนมินอมตีร์งาลเทียงเอ็มอินามินอมตีร์งาลจวนินก็หล่อปออาซาดเวมกปนมินเป็ดเต็มไม่โดนเนี่ยจูเกยจวนปุยกันติละวันนี้มาเสจูงจูนังจวนเรมิติเหล่าปนเกยปนกันเทียลเทจวงเหล่าเจ้านังอินเรมิติเลติเหล่าอินเนนักการอนโจเจนไม่ตีอินจอยซับเพียนินอาจารย์จินจูอันทริละจุงทูอาศัยนูจวนมาจูรอนตรงชัวกิมอีวันคงไอทักเวจุดเตียงมีจูลมเกยจวนกระดูกันอินะเกยมาเงยมินอมจิลตูฮีเนียกระดูนี่ตินโมอีปัสสัลเตจูอันล้วนกระริงเฮาเหล่าลุงไงเร่งสูงเจก็สวยโตค่ะอินามินอมจิลตูร์เงยฮิกระดูนังฮิปัทเทียนรวดกันเนนปัทเทียนรอนติร์เจนี่ฮิอินทรุ่งมีละวินกับอินาเฮียนี่อมังตินโลปอจูเองมากัดระวังอาปาไงถ้าเป็นกระเปียงเจกันเนนก็ละกายเห็นอินทรุ่งนตัวอมเหล่าเร่งอันนี้อีโถตัวปอหาทักเหล่ารองโบเลอินตีเฟลนไหมอันตีจูทูมาร์ซีนันเชียเลเพยชวนินอารมณ์จวลเลยกับพี่มิงิลในตักนี่วันติร์กวินริงอตลอมอันตีจูมินหูจวนินนักกินะจันจินดังจุกันสิลโดนียเราก็รออิลุดพอตังมาจวนอันตีอินชูงจวนอันปันิจวนอันอินจุลุตตาหุ่นเตลียมเจล่ะมาร์ซีปอจูนัทูลอังจูทกินบวยเวทีเล่ไหมนิขัดจูโดกันจูรูไฟมุลจุดที่โดกันรูไฟลาจวนที่จูรอนจัตินโดกันจวนรอนตลานละรังตะกินทิตลาจูอันชาระจุดที่ลาจวนมาชวกตูจวนอินที่จูรอนหูอินที่รอนหูเวลจวนรอนอ่างฮัลต้นไหมเฮติจงเฮียนนี่มวยเหลวเจ็ดนี่
กะทีนี่ค่ะงะติงกะทีตีโลลากเรงดเองชันอันตีอะมาร์ซีชวนินกะปีเฮจูกะทีลมก็อดไล่แรงคาลมกะทีกะดูไล่เลี้ยวอาชัลโปกะชัลพัลลวนี่ฮีอันตีอะเอมาชวนินเองมวยสวยกะทีเจียนี่ค่ะหอยรอนละเตตีอิมอากุตะจังชวนอันลักษกะเอ็นเตโมเฮทีฮีกะรูมันนี่อะก็ดาติโปเอ็นติงมันนี่เชียดนี่นังเฮนี่โลวันดับกิมเวอาโลกะตะจังเตโปเฮียนกะเจียงอันนี่อันตีอะมาร์ซีชวนนี่โลกะปีกะตานี่ค่ะมาก็อดชินโปคานินอิมโลวะมีที่เห็นกังงกะดาชูไงเลยวะก็กดชูงกะทุนเซลทินอลมกะตาเลี้ยวนี่ค่ะอันเตียมาเซเอมาชวนินอาโอยเฮาโลเองตินไอสุยะกะทีเงยนี่ฮีเองติงกะตาตีงำเฮไลมุนไอโลกะละกะคงไอเจียอินะก็อมเตียเจียจุติจุงชวนให้รู้ดัวมอาตียะมาร์ซีชวนินกะปีรูปกะรุงไงโลริมกะทีนี่ก็คอยมินเปรอตีอินลักจูอันตุมามาเสมาจนอีจักล้อมนี่ข้าติจุงปนกตานี่ละติงามมอีวันจักเทโลเวกติโบกัลลาววางินอรพกอรช่วงงามเลวะนังินอีโลรูเนียกตาเตจิโลติเวลไม่กเจียงลุตุกกตานี่ติฮิกเจียงลุตุกอิตาง่ายแรงสูงเจอิเชียมเฮทีฮิโมกันุนนัดลุกเฮียลินกตานจูนปอยหมดอิเชียมตูน่ะเฮดินหุนกดินเทนชันโปเฮทีวางฮิกติโลเทลวนี่จุดเตียงครบจวนกรวนี่อันตียะมาร์ซีจวนกับปีมินปุเชลเล่ไหมมาเสกตานิตลัดเสียงัดติงกตายติตลัดเล่กระเทียมเทลวนี่ขาที่ข้าเก็บปนก็รู้ลุตุกสินกตีรัลพัลโลกเตียกระสิลจะขนังโปกับปีคงไอตะกินขาที่ข้ามินเปเลรอขาที่กกตานับปุยโมลุตุกันเยเก็บปคงไอตะกินกับปีโมตีอินอันเดียเลียมาเสเอมาจวนินอาวหันมักเลเซลเวเลเฮอินจังหินอิชูอ่างยังเฮที่ฮิกตานีกติจิเรียมเฮกอินชุงกะคงไอเจียกอมเตียเจียอมปุยตันกะลาเจียจุมิจุงจวนินเกยมินรอกตัวโมอิโลมันจูอิหมวงเฮอินจังเฮียนินอิชูกเทียงตัวนายเฮียนหันอินเซียมละอีฟ้าเนนคานินกะอินฮิชัวสันงาลังเจจูกะทุโตปนิจูอันตียะมาซิริรูจูอันนั้นเลไหมเองมาสวยโลจวนินอภิจูกัลสันินอินจุงละมาอินเซียมตูจวนอากัลตักงาละเรโลเตอมาซีปอจูอินเซียมจรินอาฟานินจวนินเอมาอินจูอันชัวสันตามาซีตะชวนนูจวนเอมาปอจูชวกเรโลจวนอารูมาจวนทีดาทัตูจวนอากัลตักงาละคุมาจวนทูอินอาทินาริมเลไหมจักเทโลลุตุกไหมกันนูอินที่มินเปกันเนี่ยเองนี่ข้าน่ะเรารูปนี่ตีอินอาทริบอมจูทินริมตักเฮียนอันหงะทริบอมันหงจูอามักกติเลไหมทรีจูอาทริบอมาเงยจวนอาลูอุมบกเสียมักติลุตุกจูอาก็หูเรื่องว่าตาอาทรีเลมาร์ซีทรีจูอาลูอินังเจียลูเนี่ยอามักติลุตุกจูเองมาสวยนัดจางเชลจวนทรีจูอาเอ็นเรื่องว่าอันหัวจวนอาทริบอมาอาทรีจูอันนัดจูกะอาปนิจวนอันเอ็นดุนทินดังลำนับประคัดมาจูอันนี้แล้ววะอามาเสียตกเล็กจวนหันพุนจูกินอาวันบักไงเวไอ้อังเจี๊ยกันในเทมอมาร์ซีข้าก็เล่เงยนี่อาริลรูก็ตีนลุตุกอาวันเสียอมตักอันตีอะจุ่มนูจวนไงตัวชวนในนี่อมตักชวนินอ่างอยวังอ่ะเร็วเตงอยนูจวนินอาลักกัลละมันมีละวังอันนี้เนี่ยขันอินไลจีน่ากันในไม่เทียนี่เองมาจุกการิลรัวเฮียนะอมันนี่มาร์ซีเราละกัลละมีสูงเจกติปลุตุกติไปอินทรีจูอันดาจุมินูจวนมาร์ซีจงตูจวนินอารุมจูอาชัวสันตักงาละจุติไลจวนโคไลทุนเริมจังตักปะขดาจวนเนลสนจูนัลตักเฮียนเราทัวอาลัมปันจวนอนุมณิกาจูอารันกะละอาฟปารอนหมู่เวเลจวนเนลสนเฮตัยไงตีนักดีลโดนดิเซียอีดีลโจโตมีตีอินอันโจตาเนลสนจูมงจางอารันตรงชัวกิมกันอูตัวน่าชวนโมเอ็มมากังหักเมกันนี่เอ็มมาข้ากตาหน้าปุยโมลุตุกอันนี้เตลเตนเอ็นติงเงก็ดีลเทียงอันนี้ข้ามิงกัลปุยโดนอลมอันตียะมันก็จูอันหอยกวลวิลวักะคงเงนี่อามาลินดาจูเองเงอมเจียตัวน่าหน้าดีลโปหุ่นโตมีจนหุลามันนี่โตเนี่ยอันตียะเนี่ยส่วนจวนนู่ลุงไงมาแต่เจอาหุ่นตะการนี่จูเหลาเทงมายังอันนี้จูโมเทียนชาในลมอันตียะมันก็จวนินอันนี้เฮียนะบุมไม่ลงจมอนเนลสันอันตีอะเนลสันจวนกันอูบุมอ่ะอันนี้ข้างติงเอรินโล
heta hian mi lo ngak ro tia min hril thlapa tuna ka lo nga ka ni mai do theina te nei ve deuh ta che kanu an tia monika chuan ka do thei zo zai to lom a ma tang to in na ka hmu puang che ti in voi tam taka soi to inu pui poi then phan ni lom ni tun thlengin hnai la zong ania tuna eng mai la thok lo ni hi an tia Nelson chu a thut na tang chuan a ron ding chu ka kanu do theina nei ro ka ti chu na hi hmu zung zung thei nga hle nem ani chuan min hmu pui em emang nin om nutuk na te tu hum reng rongot mai na ka hmu huna chuan ka hmu em emang ninom linda po chu ko lo hak lowang ka kal don ti in akal san ta de ya monika chuan aw chun zomin eng tin moi tia eng tika ma nang hian nai hmu ka ring lawe a vui tam tak na ka hmu don ka zong don ka dil don ni ti kwal to tun thlengin eng ma nai hmu kan la hrelo ibial nu linda po ka ring te nek lawe a ti ta je ka Mahse chokta po chu kholai hun pakhat thut na rem changa chuan afa pom chung chuan a thu rana abula chuan a thuam no chu a da ran bok chuti lai chuan a pia dewa tang chuan ema chuan aron thlek tak taka ema chu mu vele chuan Mahse chu kalson mai chu antuma Mahse ema chuan Mahse la kalte su kalo ring sual cheni thi in ang che che kan lo nei ni kha atia Mahse po chu kal talo chuanin ading chota mong changin ema lam chu aron hoya athom no chu thutlenga chuan handa in inhena khan kata nge ani ting ka hril chia ril run na takin nang chu ming kaltir ani kha antia ema chuan ni Mahse ke hian kalo ring sual che ni kha ka soyang khan kha thi ang chi chi kha ke pon ka nei ve a kata mo ka ti manalom a mai ni or langai buk si lawa khati lo kenta ka kha chuanin kata kha ni nge in ka hria ka thi ka ro em ani ji buk si a ka thin kha rim tak zet zet ani khongai takin Mahse min ngai dam ro ka ti pal tak zet zet ani nang hi ka ron zong na sa che sin hun hlai kal man ka hlau lu tuka office po ka kal talo ani hi kha thi chu hei ke pon hemi ang che che ka nei hi ti in thi chu an keng ko pa Mahse po chuan ngun devin athu soi chu alo ngai thlave a ema chuan ente hei I thi chu khoi jok nge thi po ka sang to lo ani ti in thi chu an pe a mong changin Mahse chuan thi chu an la a chuta ron tong chuakin inhena thiam thu ka suya nangin oi du boxi lo kha thi kha ke pon ka uilu tu ka sin a chan chumo he thi hi kan thenom pa soida chuan kanui na thi ma min pe kani a or reng turin nu chuan a du chewani min ti a he thi hi khovela kanuin min ro chun ve leu lewani wangin chan hi ka hlau em ani helai ka thut po khan karil runa in ka ngai tu na kal thui manasin Mahse I thi ne na lo inanga I thi mu chuak le hlau chu kalom pui lu tukin keipo kalom lu tukani ti in athe chan chin chu an thrila ngoi reng hian ema chuanin chu athu soi chu alo ngai thlave renga ema ngai tu na chu akal thui hle mai engma hre chua chu anei ngal war wara Mahse ithil soi mang chuan keipon engema hre chua chu kanei ni keipo an soidan chuan he thi hi kanu in min ro chun ve thawania kan zirti tu soidan chuanin unawi nei min tia Mahse ka unaw hming chu anni chuan min hril chuang bok si lo ke hianin ka unaw chu ka hre chuak zo bok si lo Mahse ka ngai tu a nang hi ka unawi ni chu ka ring tlatani pathian hne na hian ka unaw chu muturin le min mutir turin ka dil thina chu nang hi ini ka ring tlatani ikal hnu khan ka ngai tu na salom room he thi ngai ka hmu le hnu khan ka ngai tu na kal thuini a chan chumo kan zirti tu te khanin I unaw nu chu a bo de an ti bok sia tin he thi hi ilo nei le chi bok nen ka hre thiam theilawani an ti a Mahse po chun ngun devin thi chu an ena ema thil kaldan hi ka hre chuak war mai ema nang hi ka unaw nu dik tak chu ini in ka hreta nang hi ka unaw nu tan ke chuan ka pom thapa che nangin unaw nu tan hian min pom ve tu em an ti a ema po chuan a pom du thu chu alo hril ngala chumi hnu chuan an pa ni chuanin an in pom vonga ema te na chuanin an le dun le ngala Mahse le ema po chu hlim taka in khata khosa in unaw dik tak ang chuanin an khosa dun chhota ni kha chu ema bazar chu ar ning khai bor ho le a Mahse ente hi thuam hno no te thuam hno le I thuam hno tur karon lei trewani ti in do kana chuan an da Mahse po chu naw pom chung chuanin aron ding chuka ente mo Mahse I in me dolo tu ka thom hno le te hi tin no te po kha ka hak tir chin chak lu tu kania am hil om sia an tia
Marsi chu ahlim hle mai engtin mo thum ho chu maron le tak tak mo in cheilu tu khai kala theilo hi fasen pom lai kala ni boxia antia ema chuanin tuna in cheilu tu ka theilo a fasen pom pon nal reng turalom imo top de we chuanin ka unaunu ni theilawang keipo hei kanal em zel hi antikwal vela marsi po chu alo hlim ve hle mai ema chon ti hian in khata kan khosa towa chung khat kan ni towa I ka soidu chu naute tur po hi nakina kan la ngai don ka ria achan chumo office a kan in dai lo lu tuka ka phut wang che ne lovin office a hin min puila ka duni antia marsi po chu alo ni varvara an pani chon a han in vuan le ren rona marsi chu ron tong chuakin ni etero chu tiang ang ro manei siam chon keipo kapom thlapania office thode chu ka thiam zong te chuanin ka chak lu tukalom antia ema chon thiam zong chu a khopang ka ring tlatani tin thiam lo tak takhi lo a in zel thelom ke hian ka hril zel don chelom tin mo ka hril du che chumo kan office a na dila oma chu Nelson ngei khani chumi aron interview huna chuan nang ngei hi chu do kana chuan lo thu la ka tu ani ani kha nang hian timwal pho la ka du tak zet setani imo nang ka unaunu hi an du lo chia an hnawtchhuak chia fasen pom chungin tikhan wak vai turin an da chhuak chia kha karil run na tak zetani engtina motal nang hian ti let ve ngai ni chumi tu chuan kong kan hong meka konga in hong meka ni chi hrem chuwang chuanin naute tu chu kan langa office a chuan I omanga ani interview chu nang chuan I lo ma chhon don ni ber chu hrethiam I du dan ni lo be kol don ni ti in anne na chuan an hrila marsi chuan chung thu an thria chu makpo ti jok le a engtin mo ani chuan naron dil don mo unaunu nang nen hian kanin tong le lawang ti kawan lau tak em ka pasal chu ka ngei tin ani lovin zirti na kan pek ve lak chu ngai don ani chu nang le ke hi pathianin ahun taka min in ton tir le ta ni hi antia ema po chu alo ni var mai chumin hnu chuan an unau chuanin anin ku riala nausen marsi fa chu an endun vonga chu ti lai chuan ne san ro chu a boy le a Linda kong cross chu han zuin Linda chu an ko vaka Linda chuan khoimo enge min ti boy reng ni an lo ti a Nelson chuanin na ka dir piang che min ti a ngatinge ka zong vak chia hetiem ka mulo ture ikal tak ni kanu pon min hau na sat phania nupui ka lo then pha bok nen engtika nge na chu min dir pui don lo ro itina ka lo zia I lo kal ngai bok si lo a bui thak phone the bok si lo a zia ka hrelo ni antia Linda chuanin a zia chumo nang hian I thiam na in I na dil tum chu phak lo ni ka mel hriat eng anga tha po ni se ka ti thei lo ni chu wang chuan mo na chu nang mani zona ngai ni mai I phak to ki zona ngai na mai antia Nelson chuan chu po ni se ka puyang chitin I soi ve kha atia Linda chuanin ka pui theina china ka pui to che ma se tu na chung ka thei to lo ni min tu boy su hun ka nei tam lo ania antia Nelson chuan khoi takin Linda min pui ram te ngatinge khati tlata antia Linda chuanin ka boy ka te chi hrem nang le ke hi inzum na kan nei to lo bial pa ka nei to ti hraro bial pa na zon pui ngai lo bial pa na nei sa ka nei tu hnu a chuan miron ti boy to reng sung che na dil sang tum reng remot mai I thiam nai ne tin box si lo I thiam nai ne tin ber sulaya hun phiat turin na ka dil sak to che kha bo zui la ni mai tu hnu a chuan min ti boy to sung che ka soi chi hrem inu pui tan ka in phal thlot lawani nang patlo hi enga tan ma ka ti lo che tu hnu tang chuan min be sei to reng sung che in du pui hlui kha nu pui du chuan nei le la ni mai ti in akal san ta de ya hril hai takin Nelson chu adin na ngai a chuan ading ringota anu kar khata chuanin Monica chuan kholaya chuan mun hi alo phiat tura chuti la chuan Marcy le ema chuan no tenor chung chuan abula chuan an lo kal ve mek bok en chiang lem helo chuan Monica chuanin helai hnai tenga tin rongkal mi phiana lai ya ti in an lo hawa Mahse en chiang chu Marcy an muthu chu makati hle mai Marcy nang mo enge zia mi hne na te in soi khongai tla kwal velani mo ti in apu chele ngal hle mai ati ra chon ema chu a hrila hai ve hle a Marcy chu han enin Monica chu an en le a engtin mo
engin sui zia chu ti in makti tak hian a en dun he ho a hnuah chuanin Mahse chu ron tong chuakin I mo kanu ka in soi khongai thlak ni lovin ke hi kholai vak ro lai mai ka ni lova unaunu he hi ka unaunu ema ni hi ani nen hin kan khosadu na ni antia monika maktilu tuk chu aron kal ma dewa hnuah chuan ema chu ron tong chuak ve thungin ani mo ka unaunu hi nangni chuan musit takin in lo hnot chuaka kholai vak ro lai mai turin nangni chuan in hnot chuak tiro ke chuan ka unaunu hi mangai takin kalau en kolasin ka unaunu hi inina khanin rei taka omang ti chu ka hlau hle mai achan chu mo nangni hian in chhor hlum mai anga sin naw nei hmain rim takin hna thoka naw nei a thlahni khatan ol dek nangni chuanin in du lo ngalania kholai vak ro lai turin in hno chuak ani lom ni in zak chaina nge antia monika chu ron tong chuakin in hne a in soi khongai thlak mai ni kha ti in dot chu aron soi le Mahse ema chuan engtin moi tia ain soi khongai thak mo kholai te khanin ani chuanin thlai te zuara sin a fase nen khan ankal lop thina sin chung zong chu nangni chuanin haiderem ni chu enge ain soi khongai thak na om I mo pi monika nang hi ka tha chiang khop mai che ifa pa po Nelson ani kan office apo na ron dil nge sin antia Mahse chuan ka in soi thiam lo zia chu tu na khan a chiang ta em kanu antia chumin hnu chuan ema chu ron tong chuak le in mo if pa chu kan hne na chuan na deal chuan ron interview mol ro se Mahse mo na la tu chu ama Mahse nge hi ni antia chung thu monika nan hriat hnu chuan a hlau thong sot ta hle mai Mahse boite kan ti pal tak zetani khongai takin min ngai dam ro I pasal ne son chu lo khongai la na chu lo pe ram ro I khongai na sang ber kan nge na ni ti in khongai na chu an nge na Mahse chuanin mo ifa pa Nelson chu tunge ni ti reng ka hrelo Nelson chu du chuan interview turin longkal ro se antia ema chu ron tong chuak le in pi monika tu hnuah chuan ka unaunu hi in mu si to lo ram ka be se ni ka unaunu nen hian nangni in zum nai nei to lo boka lokoro thilang soi mai ni kal de yang ti in Mahse chu kalpuya chuan a som ta de Mahse nen chuanin chulai hmuna tang chuan an kal ta ngala chu tiang kan hnu chuan monika chu muang chang hian a in hera Mahse le ema kal chu a enzi vong ringot thil kal dan hi avan mak ngai thin em kan hlimna tura mo kan ti kha kan lungai ne tur la lo ni si kan lungai na mo kan ti kha kan tan mal som na lo ni jok si khang thil zong kha ke ma thiam lo vekani a teril ru a ni hni liam le ta Mahse po chu office a chuan kal to in office a chuan le khabu chu alo khoi meka chuti lai chuan office chunga chuanin Nelson chu rong kalin lu chu an dila Mahse chuan en mang hlei lo chuan lu tura ti in thutur chuan ati ngala Nelson po chu Mahse thu pe kang chuanin thu chung chuan a ming chu han soi ngalin office a chuan hadil tura lo kalani thu chu an hrila Mahse chu a hnuah chuan muang changin aron in herpheya aron in herphei pa chuanin kan hnuai na thuk turin nairon dila mo aron tia Nelson an mu chiang chu a ming phok chiang hle mai Mahse chu ron tung chun zomin ibial nunin da khanin na thadeu kha zon puidon che ni lom ni enga tinge helai hmuna kan office na ti lai rong kaltak enge om zia ni ti in an zota Nelson chuanin tong ba deuh nok chung hian enge ni om zia Mahse heta hian nang he office a hi ni ommo nang hian min ti derani lo mo ti in an zot le le a Mahse chuan ke hian enge ka ti der na tur omche he office kan office nge yani e ka unaunu ne na kan office ani e tu nai na dil pe thei tu le pe thei lo tu che kani hi chiang takini hrim an tia Nelson chuan tak mo he office a hian Mahse I thok tak mo ka tha thiam thei lo ani ti in azot le thuwa Mahse chu ron tong chuak le in I hre thiam reng nang mi hring hi din hun ngai renga adin thei hle nem ke I mu sit em hi tu na chuanin office a na pa ngai takin ka thok thei ta ni hi nangni khanin min hot chuka mire thei ti te khan min hot chuak ti ro tu na helai hmuna ke mire thei ma nairon ti le chunia I mo ka hne na hian thu tam engma tu na hian soi suang che chuan mo ka soi du chu he na hi ka pe top lawang che chu nu mai an tia Nelson chuanin hre om chu ati hle mai
aza zela chuan a pum te chu an khoya a chan le marsi chu an en le thu soi mai tu chu a hrelo hle mai a hnuah chuan an tong chuakim ni e marsi kan thiam lo tak zet zet ani in soi thiam na tur ni e keipon kan nei lo ti chu tuna chiang takin ka hria ni an tia chumi hnu chuan an ngoi le deuh wang wanga a hnuah chuan muang changin a thutna tang chuan an ding chuka marsi ni e ngai dan dir chen omzi om don lo mahse he ka thil ti kha ka thil ti awang khan ka in chir tak zet zet ani tuna chuanin kan chan pual kan chan tok chu kan hmuta ni e ke ni nu fa hi hrim tla kan ni e ka kal phot mai nge ti in marsi office chu a chhuah san ta na a le sona chu hnu chuan marsi chuan hreom chu ati ve hle a ama hre tok lek chuan han phun chuakim nang ni nu fa khanin ke ni nu fa kha hreom takawa vai turin min hot chuaka tuna chuan in chan tok chu in hmu ve nge yanga ni kha khongai hle cheu mai la khongai tlak po in ni tlat si lo alom le kan nu fa chunga khatiang ril ru kha input thei kha mak tun thleng hian kalati sin an tia amit tui chu an hru zau zawa tuna chuanin kan nu fa in him takin nun khuwa kan hmang ve thei to don ni nang ni ti boi kan ngai lowa ke ni hian kanon ti boi to bok lawang chu tikhan in nu fa chuan in chan tok chi in hmu ni kha nang ni chu puitling ve ve talin ani lom na dang poina jong thei lom mahse kan hnuya chuanin engma tho ram be sei to suang chu ti in ama hri tok lek chuan a phun sep sepa chumi hnu chuan office do kana chuanin han thu tha im computer chu a khoi tamnial miala ole khati zong kha tun tuma kanon dale theite alo ni le tareng mai clear tu ngai khatu zong zong te in mi du sakna thina kalom thin em em e hun man nuam le vek ule